Zan lamah chuan Gurung chu a room ah awmin Jingjingi ngainat zawng chu ngaihtuahin a rilru a hnehsak theih dan tur chu a ngaihtuah kual nasa hle a. A tawpah chuan thil hre chhuakin Jingjingi chu taxi-in naktuk lamah kalna tur an neih thu chu a hrilh ta nghal vat. A tukah chuan boxing zirna hmunah hruaiin Jingjingi chuan chutianga an kal chu mak a ti hle a. Gurung chuan chhuan lam siamin a bodyguard a nih angin a thiam thil chu a in upgrade ve zel a ngaih thu sawiin chulai hmun chu a ngaina em a zawt a. Mahse Jingjingi chuan a naupan lai atanga a pa hnuaia zir a ni a, chutiang a mamawh a a inhriat loh thu chu a lo sawi thung a. Chutah An instructor ten an han zirtir a, tih dan tur te an hrilh hnuah an tih ve chin chuan Jingjingi chuan a dim loin a hnek dak awr awr a, a bin thal leh ang tawp tawp a. Gurung chuan chulai hmuna a hruai chu a inchhir hle tawh. In lama an haw hnuah chuan a plan a fuh lo lutuk chu Jate chungah chuan chuanin a kawhhmuhtu a nih angin hremna chu a pe zui a. Jate chuan Chutiang tihpui tura a hrilh loh thu leh a nuam tih zawng tihpui a, a kianga hun hman tam tir tura a hrilh ringawt thu chu a sawi pawh chuan Gurung chuan a mawhpuh bet tlat a. Jingjingin TV a news an puan chu enin arsi thlawk tam tak a awm dawn thu an puan lai chuan Gurung pawh a bulah a lo thu ve a. Jingjingi chuan chawlh a lak a ngaih thut tur thu sawiin arsi thlawk a awm dawn a, Park atanga a lan chian dawn avangin chulai hmuna en ve a tum thu chu a sawi zui bawk a. Gurung chuan eng thil nge a tih chak ber chu a zawt ta ringawt a, Jiatea'n amah zawt tawp tura a hrilh vanga zawt a ni. Jingjingi chuan Hanran nena park-a telescope hmanga arsi tla en a duhthusam a nih thu leh a duhthusamah chuan Hanran nen an inkawp rem ngei theih nana dil a duh thu te chu sawiin, mahse zanin chu hna a ngah thu a sawi a, keimahin ka en mai a ngai dawn a nih hi a tih chuan Gurung chuan a hman chuan a kal ve tur thu hrilhin, mahse a hman ngei angem a hriat loh thu sawiin a thawhsan a. A nihna takah chuan Gurung chu phur tawh hle in zan ni vat vat se tih mawlh chu a ngaihtuah a, chhuah inpeih atin a insiam sa diam bawk. Khua thim hnu chuan phur zet a tho chhuak in inhnuai lamah chuan a chhuk a, Jingjingi lo la insiam lo chu inthlak ve turin a hrilh nghal. Jingjingi lah chuan arsi thlawk en tur ringawt a a inchei vak chu mak a tiin a ngaihna a hre lo hle a. Gurunga'n inchei tura a hrilhna pawh inchei vak a ngai a, a hriat loh thu sawi mah se, Gurung chuan a duhthu inpuan a tum vangin nalh taka midang pawh an awm ve dawn tho vangin inchei tur chuan a hrilh leh hram a, a chhuak zui nghal bawk. Park ah Gurung chuan telescope fit sa thlapin Jingjingi chu a lo nghak ran a. Amah chauhin a thu bawk nen hmeichhe thenkhat te chuan rawn beisei thin mah se a lo ngaihven peih lem lo a, an kalsan leh nge nge thin. A bulah lah chuan inngaizawng dang te chuan arsi thlawk en tumin an chang ve thap tawh bawk a. Jingjingi lo kal hma chuan Jiate be lehin restaurant lo book sak tura tiin chutah chuan Jingjingi chu propose ngei chu a tum a. Lehlamah Jate pawh chuan restaurant chu be ve nghalin chutih lai chuan Aimi chuan lo biahin inhmuh an tum hi a lo ni a, a lo kal dawn tawh em a zawh chuan Jate chuan a boss in hna a pek leh thu sawiin chutia an inbiak buai lai chuan Hnathawk chuan a restaurant book chungchangah chuan a rawn be ve leh a, Aimi chuan phone atanga lo hre ve vekin Jaite chuan surprise a duh vanga hrilh duh loh ah ngaiin ama tan restaurant chu a book sak emaw tiin a lo hlim vel lutuk. A bulah Jingjingi awm ve chu hrilh ve nghalin Jaite chu che romantic an ti dun hle a, Jingjingi pawh chuan Aimi chu a lo phurpui ve hle bawk. Gurung pawh park ah chuan la awm rengin vanduai thlak takin ruah a rawn sur zui bawk nen a bula mi zawng zawng chu tawmhulna zawngin an kal darh ta vek a, a ni erawhin Jingjingi a lo lan beisei zetin ruah sur hnuaiah chuan a la nghak lui zel thung. Amah puih rawn tumtute pawh a biak that duh loh zel vangin a tawpah chuan an kalsan leh nge nge zel a. A tawpah chuan Jingjingi chu call in a awmna chu a zawt ta ringawt. A rawn chhan rual chuan chu lam pan chuan a kal tur thu chu sawiin phone chu a dah a, Aimi dawr lam chu a pan ta nghal vat. Aimi dawr a thlen chuan lut nghalin Jingjingi te a hmuh rual chuan park a a lo kal loh vang chuan a hau nghal bawrh bawrh a. Jingjingi erawhin chutianga ruah sur kara amah a rawn pan vang vang leh nihliap pawh a khum miah lo chu mak a ti hle. Jingjingi chuan tinge park ah chuan i kal a tiin mak a ti zual hle a. Gurunga'n a zawhna chhang hmasa tura a tih chuan Jingjingi pawhin ruah a sur nasat lutuk avanga a kal theih loh thu chu a lo sawi ve bawk a. Bakah i kal dawn leh dawn lo pawh i sawi chiang lo a tiin a mawhchhiat pah bawk a, ruah a rawn do vak chu a dam loh hlauhin a hau zui bawrh bawrh. Chutih lai chuan Gurunga phone chu lo rihin a lak rualin Jate chu phone hmang pahin a lo lut ve chiah a, a lo phone tu pawh tu dang ni loin amah tho chu a ni. Aimi-in a bialpa tia a inhmelhriat tir chuan Jingjingi pawhin Jate-a boss chu Gurung a nih thu chu a lo sawi ve vat a, Aimi lah chuan hlim em emin Jiatea'n a tan restaurant a book tak tak emaw tiin intithei zeta sawiin an ruala kal ve tur chuan a sawm a. Gurong chu a plan anga engmah a kal loh vang chuan a meng rum tawh lutuk. Jiate lahin engmah a sawi ngam tawh si lo. Gurong inbeng daih tum chu a hmaa intur chu a tlak pawp ringawt. Restaurant ah chuan kalin Jiate chuan hrehawm a ti tawh hle a. Hmeichhe pahnih lah chuan engmah an hre ve bawk si lo. Sawifiah a tum lahin Guronga'n a lo khap ve zel bawk si. Chutah eitur an rawn dah a, Jingjingin strawberry flavour a chang chu Aimiin a ngainat zawk thu sawiin a inthlengpui a. Chumi kek zawkah chuan Jingjingi tan thi an lo phum bawk nen Aimi zawk chuan hmuhin Jiatea'n a tana a dah emaw tiin a hlim zual hle a. Jiate chuan nuam a ti loin Gurong pawh a plan ang lo hlir a awm chu thinrim ru viau mah se tih lan chi a ni bik si lo. Jiatea'n Aimi thi a awrh tir lai te chuan a kut te chu khurin Jingjingi te lahin a zam luat avanga an lo puhsak zui bawk si. Jiate chu a thutna ah letin za lo zet chuan a nui ringawt a. Gurung pawh engmah kal dik thei lo chu thinrim chunin in tur chu a tlak leh pawp ringawt thin. An haw lamah chuan Jingjingi hlim lutuk chu Gurung chuan amah an propose si lo a, engvanga hlim em em nge a nih a zawt a. Jingjingi chuan Aimee hlim vang a nih thu sawiin Naktukah Hanran a propose ve tur thu leh thu lawmawm a hriat ngei a beisei thu sawiin a thaw veng ve lutuk chu Gurung pawn tih ngaihna hre loin a en liam ta ringawt. Ina a luh chuan an ina telescope lo inhung luau chu hmuhin a nu chu tu ta nge a zawt vat. A nu chuan miin an rawn deliver a, park atangin Gurung a ta a ni awm e a tih chuan Jingjingi chuan ngaihtuahin Park ah khan a lo nghak reng a nih ring hnuhnawhin huh vek chunga Aimi dawra a rawn pan lai te chu hre chhuakin Gurung chuan a tan a lo buatsaih a nih chu a ring a, Gurung a rawn luh ve chuan lawmthu chu a lo hrilh vat. Mahse Gurung chuan engkim a plan a flop vek vang chuan Engmah pawh sawi duh tawh loin hun a nei leh thut vanga ti a nih thu chu sawiin a kalsan a. Jingjingi chuan Gurunga mut fuh loh hmel ta lutuk chu amah vang a nih ringin nuam lo chu a ti hle a, ruah a do bawk nen a dam loh chu a hlau ta hle bawk. Chutah inthing harh leh vatin Gurung a ngaihtuah ta lutuk chu mak a inti leh hnuhnawh a. Zingah Gurung a harh chuan a bul lawka damdawi a lo dah sak chu a hmu a, Gurung pawhin Jingjingin a ngaihsak ve tih a hriat chuan a hlim leh hle. Jingjingi bathroom a awm a hmuh chuan lawmthu chu a hrilh ve a, a lo inchei uluk vel lutuk chu a chhan a zawt vat. Jingjingi chuan Hanran nena party na an kal hun a nih thu sawiin Hanranan a zahpui loh nan nalh thei ang bera a la na ngaih thu chu a sawi a. A bialnu a nih dawn phei chuan a zahpui loh tura lan a tum thu sawiin Gurung lah chuan plastic surgery te a ti a nih loh chuan a danglam loh tur thu chu a lo sawi a. Jingjingin a lipstick inhnawih tur a thlang te chu a uluk si. Gurung chuan engmah a inhmeh loh thu sawiin a chhuahsan hmak a. Jingjingi chu thinrim viau mah se a mu tih chhiat duh loin inbeng daih chu a tum lui hram hram bawk. Gurung pawh a room ah letin Jiate chu a be nghal a. Jingjingi te kalna tur party na hmuna a kal ve dan tur ngaihtuah sak tur chuan thu chu a pe zui bawk. Jiate an Chutianga i kal anih chuan i pu in a hre chhuak dawn che asin a ti chung pawhin Gurung chuan Jingjingi vangin a pu hmuh pawh chu a pawisa tawh lo. Jiate a ngaihna hre lo zeta a awm lai chuan Miss Bai lo langin an thusawi a hriat takah chuan party na a a kalna tur chu a lo ngaihven sak tur thu chu a sawi a, Jiate pawh lawmthu chu sawiin a hahdam huai bawk. Party na hmunah chuan Jingjingi leh Hanran pawh thlengin an hnungah Gurung pawh a lo thleng ve bawk a, Miss Bai chuan lo pan vatin an inzui lut ve nghal bawk. Miss Bai chuan Gurung chu be mawlh mawlh mah se Gurung erawhin an hma lama Hanran leh Jingjingi te ringawt chu a ngaihven a, Miss Bai pawh chuan Gurung hawina lam chu en ve in Gurunga'n Jingjingi a ngaihven hle tih hrethiamin A lung chu a awi lo ru viau bawk. Gurung hnena hna chungchang chhuan lam a biak buai a tum pawh chuan amah chu a rin tawk thu sawiin Gurung chuan a kalsan ta daih bawk a. Party naah chuan Hanran chuan Jingjingi chu a ngaihven bawk nen Jingjingi pawhin nuam a ti ve hle a. Midang lo pawhtute chuan Hanran chu rawn biahin Jingjingi chu a bialnu emaw tiin an inhmeh thu te chu an hrilh liam liam a. Jingjingi pawh a lo hlim vel lutuk. Mahse, Hanran chuan an hriatsual thu sawiin Jingjingi chu a bialnu a nih loh thu a sawi a. Jingjingi pawh Hanran chhanna avang chuan a hnual ve hle a. Hanran chuan Jingjingi chu a bialnu aia pawimawh a nih thu leh a farnu ang chiah a en a nih thu chu a sawi leh a. Jingjingi chu a hrilhhai viau laiin Gurung chu a kiangah lo kalin Jingjingi chu Hanran bialnu ni loin ama bialnu zawk a nih thu chu a sawi a, midang ho chuan mak tiin an en thap. Jingjingi pawh chu Gurung thusawi leh che dan vang chuan mak ti hle in a chhawng viau a, mahse engmah erawh chu a sawi chhuak bik lo. Gurung chuan Jingjingi chu lampuiah sawmin Jingjingi chuan a lam thiam loh thu sawi mah se Gurung chuan a kaih luih tlat vangin an lam dun a, Jingjingi chu a lam thiam lo bawk nen a lam sual leh thin chu Gurung chu ngaihdam a dil leh ringawt thin a, Gurung lah chu a ni leh ni lo ang takin a dawh thei phian a, Hanran pawh Miss Baiin lampuia a rawn sawm vangin an lam dun a, Gurung te lam a ngaihven reng tih Hanran-an a hriat chuan Gurunga'n Jingjing-a lakah khatiang rilru kha a pu tak tak em zawtin dawt a nih chuan Jingjing-in hrehawm a tawrh phah a hlau a ni. Mahse, Miss Bai chuan Jingjing-in a laka a rilru put dan lo sawi daihin, Nangin unaupa angin en mah la, ani chuan a en ve lo che tih hi i hrethiam ve thoin ka ring a, a bula i chet dan khan a ti na daih zawk tiin a kalsan hmak a, Hanran pawh chuan a en zui reng ringawt. Gurung te pawh la lam chhunzawm zelin Jingjingi chuan a thil tawn chuan a nuih a ti za em zawtin Ka ah i ti ngawt ang tiraw? a tih chuan Gurung chuan a rin loh deuhin a thawmhnaw a inhmehin a lan tha thu chu a lo sawi leh a. Mahse Jingjingi zahna chu reh phah chuang loin bathroom kal chhuan lamin a kalsan ta daih. Jingjing an nghah lai chuan Hanran chuan Gurung chu biain Jingjingi chu a fiam mai mai nge a rilru tak takin a duh a zawt a. A fiam mai mai a nih chuan bansan nghal tura hrilhin Jingjingi na lai hmel hmuh a duh loh thu chu a sawi a. Gurung pawh chuan chutiang thu sawi leh tur si a. Midang hmaa zak taka siama a unau nu a nih thu a sawi chu sawi chhuakin, A na lai hmuh i duh lo a ni maithei a, kei chuan tuman an tinat ka phal lo tiin Jingjingin a rawn hmuh leh chuan hrehawm a tiin a zak dawn tih sawiin lo va haw hmasa tur chuan a hrilh a. Jingjingi chu a ruala a haw tur thu sawiin a kalsan hmak a, Hanran pawh chuan inthiam lo ve deuhin a en zui vawng vawng. Jingjingi a chhuah chuan Gurung chuan a lo la nghak reng a, a awmdan hrethiam takin Gurung chuan a ngaihvenin a buaipui ve hle bawk. Jingjingi pawh chuan a chet dan chu mak ti viau mah se engmah erawh chu a sawi buai bik lo a. An haw lamah pawh chuan Jingjingi rilru tih thawven sak tumin intur dawmpuiah chuan a sawm a. An indawn hnaiah Jingjingi chuan a inngai loh thu sawiin, Mahse, tun tum chu engkim theihnghilh thaka in ka duh tak zet tiin a in pap pap a. A tawpah phei chuan rui lutukin party na a Kal a phur zia leh a inbuatsaih nasat zia te sawiin lipstick pawh tam tak a inhnawih chin thu te sawiin mahse Hanran chuan hmeichhia ang ni loin a farnu ang lekin a lo en ngar ngar tih chu sawiin a rilru chu a na zual hle a. Thisen inzawm pawh an nih loh thu te chu sawiin a ruih hnan bawk nen a ang leh buan buan thin. Jingjingi chuan Gurung chu en hnaiin a hmeltha a tih leh tih loh chu a zawt a, Gurung chu lai deuh hu in chhan mai ngaihna pawh chu a hre lo. A tawpah chuan Jingjingi awm dan chu tih reh nan thla a laksak ta ringawt a, a chap leh a nih chuan a thlalak chu Han Ran a hmuh tir tur thuin a vau ta ringawt. Jingjingi lah chu ama thlalak chu enin a hmelchhiat thu leh chuvanga Han Ran pawhin hnar a hnih thu sawiin a chap leh pur tawh a. Gurung tih ngaihna hre lo chuan haw rawtin a pawt tho zui ta ringawt. An haw kawngah pawh chuan Jingjingi chu a bengchhengin kal pawh chu a kal tha hlei thei lo va. Gurung chuan buaipuiin a dawh hram hram a, a pheikhawk bun harsa a tih vang chuan phelh sakin Jingjingi chu a pawm zui a. Park ah chawlhin Gurung chuan pheikhawk bun tur dang chu a lei sak ta bawk. Jingjingi chuan a rilru natna bawk chu sawi chhuak lehin Gurunga'n Han Ran a duhna chhan em em a zawh chuan an naupan lai hun hman dan chu sawi chhuakin tuman an kawm ve duh ngai lo a, Han Ran chein a kawmin a hnaih duh a, a infiampui thin bawk a. A pa hnuaiah martial arts zir dunin Han Ran chuan lehkha te a zirpui thin thu chu a sawi nuah nuah a. A hnuah phei chuan Gurung chu Han Ran anga hmuhin a bet ta zui a, Gurung chu a lo lawm lo hle. Jingjingi chu harh chhuak tawh tur a tiin Han Ran ni loin Gurung zawk a nih thu leh Han Ran nen chuan inkawp tur an nih loh thu te chu a hrilh a. Han Ran ringawt a ngaihtuah vang chuan Jingjingi chu a vin hrep bawk. Jingjingi lah lo rui ve tawh bawk nen a tap leh pur tawh a. Gurung a hauhna te leh tawngkam te chu hre fo thin mahse tun tum chu a rilru an nauin a tuarna thei hle bawk nen Gurung pawh chuan a tawpah thlem leh nge nge zelin hahthlak chu a ti hle. An haw kawngah te chuan a bengchhengin an veng mite chu zanreiah a kai harh sup sup a. Gurung chuan thupha chawiin in lam chu a panpui ta vat. In an thlen chuan Mrs Su chuan lo buaipui vatin Gurung pawh muhil nghal mai loin Jingjingi chu a ngaichang reng a. Jingjingi nu a rawn chhuah hnu pawh chuan Jingjingi ngaihven chuan a la awm reng. Chutah Jingjingi thawm a hriat chuan a room ah chuan hmanhmawh zetin a tlan lut vat a, Jingjingi chu a ngaihven zui bawk. Jingjingi lah chu Han Ranan a thil pek te chu lo chhawp hnawk nuaiin a lo tap leh pur tawh. Gurongan a chhungten a tap tih an hriat hlau zet chuan a khap a, Han Ran chiahin thil pek a la pek thu a sawi vang chuan Gurong chuan A dang ka pe ang che tiin Jiate chu biak a tum nghal a, chumi chhung chuan Jingjingi chu a lo kalsawn leh hman bawk nen hmanhmawh zetin a zawng kual leh ta vat. A tukah chuan Jingjingi chu thawmhnaw dahna ah chuan lo harh chhuakin chuta a awm chu mak a ti hle a, chuta a awm chhan ngaihtuahin zan lamah eng thil nge thleng engmah a hre chhuak zo lo. Thawm a hriat vangin inhnuai lamah chuan a chhuk vat a. A nu leh Gurung lo inbe mawlh mawlh chu pan vatin Mrs Su chuan Gurung chu ngaihdam a lo dil mawlh mawlh a, enge thleng a va zawh chuan a nu hmaa Gurunga kawr a hmuh chuan mak a ti leh zual hle a, Gurunga kawra ama lipstick inhnawih rawng kai a hmuh phei chuan mak a ti zual hle. Chutah a nu chuan zan lama a khawsakna mawi lo zet vang chuan a lo hau nghal tawn tawn a, Jingjingi pawh chuan a ruih sual deuh thu chu a lo sawi ve vat a, a nu erawhin a in ve ngawt chu a hau nasa zual sauh. Gurong pawh an sirah chuan nuih insum zet chuan a lo ding ve reng bawk.